NITIN ISUA NEN Chhiartu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina chuan Hriatthiam lo chang in ei po in Pathian a rinna nghat tlat rawh ti kan ngai thla ho le don ani I thin lung zong in lalpa ring la nangma hriat na in nghat su thufing te bung thum changa mi tam tak chuan hlawtlin na an chan hma in Pathian hne na ati chian na an be se china ma se chu rinna ani to lo rinna chuan hriat lok lo po a ti ngam na a keng tel tlat ani rinna Ziaktu I Hriatthiam lo po a thu I oi na kha ani entir nan mi ngai dam hi I ngai dan that tak angin lang ma se a har sa a rinna fia na chaber pakhat ani mi in an ti na che in wangai dam chu dikin I shelo mai thei dik angin alang lo mai thei bok ma se I Hriatthiam lo po in ngai dam na hi du thlan na dik ber alani tho no pang ini lai khan inu le paten zia lem lawa I hriata po thil an ti tir thin che kha ila hria em ma se tu na chuan chiang takin I thlir le theyanga inu le paril ru po I Hriatthiam to nge yang chutiang chu Pathian na tho dan po alo ni a rinna chu Hriatthiam lo deuh po a thil ti hi ani thufing te bung thum changa chuan I thin lung zong in lalpa churing la nangma hriat na in nghat su alo tia a zekil kel I hriat lo po in Pathian in a hria ani Bible a entir na rorel tu bung saria khan Gideona chanchina changin kan hmua Gideonan melma sipai nuai thum sing thum sanga lai bei turin Israel mi za thum chawa shwaya Pathian chuan sipai te chu mei cherte torot le bel ruak apet chewa Gideona tan chuan ho hle ang ti chuan Pathian in Gideona hna chuan mei cher chu an mu lo na turin bel ruaka khu tur le mel ma te na chu hwal turin na shila Pathian thu pek chu hetiang hi ani torot ham tura kashil huna cheu chuan bel ruak chu in voke anga voile khata mei cher chu in ti eng phu tanga sipai tam takin an hwal vel khup angin alanganga an phek buayanga melma te chu anma ani le anma ani anin be mei don ani ti in Gideonan thil zia a Hriatthiam lem lo po in thu a oi mai ani Israel mi ten torot an hamrik chuan bel ruak chu an voki a voile khata mei cher chu a eng ta phut maya sipai tam takin an hwal vel khup angin alanga melma te chu an hara Israel te chu be lovin anma ani le anma ani chu anin be ani Israel ten ne na an changta a chan chu Gideonan Pathian in a shil angzel a kalpui wang kha ani a chang chuan thil a thlak deuh anga lang te po Pathian in ati tir thinang che ma se rinna inei chuan Pathian in ati tir che I Hriatthiam lo po in a thu I oi thowang Gideona le sipai te ang hian machon top na tel lo chuan rinna in ikal thei lovanga ma se Pathian chuan shesa vekin engkim athlira titura ati apiang che chu ring chungin timai thinang che chumi iti ngam na apianga chuan irin na din ra I muzel donani ngai thatu zong te vo in kan thungai thla ka chang hian kan mu thei te nilova kan mu thei lo te rinna a kalzel turin Pathian in min pui cheu ro se Amen